ole tuna chuan mi tam takina kan du em zong tra da that dan an lo soi don ani ti hian zong tra hi ei hemi tang hian kan chet thlona chuan aluminium foil la hian ti hian kan tua manga kan du tok china hian kan kat mai dona ti hian kum khat chung vel hian a da that thei don ani ti hian kan zia tok te in chung ko tam dana zirin chung ko tam deuh panga vel ei ta chuan kom nga kha tuam that mai tur ania kom hnih kan ei khopang ti chuan kom hnih kha da that mai tur ani tiang zel chuan kom ruk kan du chuan kom ruk kan da thanga ma ro chu hemi kan thel nuwa hian chuan a chiat to don awangin kan ei tok te zel khan ti hian kan fun tha don ani hian uluk takin kan fun anga he tilam akmor lam hi kan thepanga ti chuan uluk takin kan thepanga boruak lut mi alo turin ti hian kan ti don ani elaya boruak a lu hi a poi em a chu bang tak chuan kan zia khop te khan ti hian mani du tokin kan fun to mai don ani hian le lam hi kan thepanga uluk takin kan thepanga chuan a le lam hi ti hian kan han thep let le anga po hi ti hian han hil tel theila ku sa mane boruak a chua lo alu lo kha poi mo a ti hian kan chu manga hi fridge emo deep freezer emo kan da to mai don ani ti hian a tai thei ang berin kan han tianga khana tok de rani mai ti chuan he ta hian fridge freezer hian an da don ani freezer hian kan punlut mai ang kan remanga tam deuh rem thei don ani chu tiang sel chuan dam po kha kan chuang zel mai don ani ti hian khat nuwa ni bo a season to lo nuwa po du to kan ei to mai don lo ni kha ka han share ve chu ni ka thian du tak zong tra he ve tak te da that ngai na se si lo tan kan share ani lo me